Le Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Pathian thu kan lo chhiar nghal ang a. Thupuan bung hnih chang 19 ah hian kan chhiar hmasa ang a, bung thumah kan chhiar chhunzawm leh dawn nia. I thil tih te, i hmangaih zia te, i rin zia te, i rawngbâwl zia te, i chhel zia te ka hria. I thil tih hnuhnung ber te chu a tir ami ai khan a nasa zawk tih ka hre bawk. Kan chhiar chhan chu i thil tih hnuhnung ber te chu a tir ami ai khan a nasa zawk tih ka hre bawk a ni tih kha ni sela. Thupuan bung thum chang 15 atangin I thil tih te ka hria, i vawh hek lova i lum hek loh hi i vawh emaw i lum emaw ka duh a ni. Chutichuan lum si lova vawt si lova i lum chang chang avangin ka ka ata ka chhak chhuak dawn a che. Ka hausa a, sum ka ngah a, engmah ka tla cham lo i tih avang leh nang mirethei khawngaihthlak pachhia mitdel saruak chu i ni tih i inhriat lo avangin i lo hausak theih nan rangkachak mai a tih thianghlim te, puan i sin theih nan leh i saruak zahmawh chu a lan loh nan puan var te, i hmuh theih nan i mit a hnawihah mitna hlo te ka hnena mi lei turin ka rawn a che. Chang 20 ah Ngai teh kawngkhar bula dingin ka kik khi tu pawhin ka aw hria a, kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka ei ang a, ani pawhin ka hnenah a ei bawk ang tih kha ni sela. Kan chhiar hmasak kha Thuatira Kohhran chanchin a nia, a hnuhnung zawk kha Laodikei Kohhran chanchin a ni thung a. Kohhran pahnih khaikhinna angin ka thinlungah chuan a lo lang deuh na a, kan thupui atana tha zel hmel pu Kohhran tih hi han hman kan duh dawn a ni. A thu kan chhiar te hi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Ka sawi nghal mawlh mawlh mai ang thu hma pakhat mah kan nei tawh lo mai ang a chhang e. Reverend Vankhuma pa hi Pu Zadai lo a a ni tawh nu hming nu hming i pa pawh ni tho an intawm a nih chu Pu Zadai lo a hi a dil chhut khawp a an ti alawm. A fate feh hawng reng reng hi in buh a to tha em tih te hi a lo zawt a, aw tha e, an te in thlai dang a to tha em a te tha e an thla zawt zel a tawp berah hian a nih leh tha zel hmel an pu em a ti kher thin a an ti a, a ni maw? Nutling e bu ngat ngat mai a dik a nia. A dil chhut awm reng reng a inkhawm loh te hian a chhungte inkhawm bang hi inkhawm in tam em hi a lo tia. Aw tam e tia engzat vel nge tia an han sawi a engzat nge lam an han sawi leh a a lam lo in kut an beng em chiang. Hei thu dik tak a ni, Madina ka zawt sa vek a, chuva huat thei ni lo. Kan sawi duh lai tak chu tha zel hmel a pu em tih lai kha nia. A hmasa ber atana kan sawi duh chu Kohhran pahnih chanchinah khan Laodikei Kohhran hi lum si lo, vawt si lo. Lalpan a ka ata a chhak chhuah tur keini UPC phei chuan kan theology ah a Pathian thu zir e zir lo e pawh thliar lo in i hun nunungah hian WCC te a lo ding anga. Kohhran inzawmkhawm kan tih te a lo ding anga chu chu Trinity kan tihna telkhawm buh lem telkhawmna huang lianpui mai hi Kohhran lian zet mai, thiang zau hulh mai, Universal Super Church an tih engkim leng maw sakawlina a rawn kawppui tur Kohhran suak, Kohhran kal sual a lo ding dawn a, chaw chaw Laodikei hi a ni tih hi kan te te atanga zirtir hmin kan ni. Mahse chu Laodikei chu engtinge kan chhiar kha? I thil tih te ka hria, i vawh hek lo va, i lum hek loh hi, i vawh emaw i lum emaw ka duh a ni. Chuti chuan lum si lo a, vawt si lo va, i engtinge tih kha? I vawh chang chang avangin ka ta ka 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 ata ka chak chhuak dawn che, ka hausa a sum ka ngah a, engmah ka tla cham lo kha. Ama inhriat danah chuan chutiang chu a ni a, mahse Lalpa hriat danah chuan nang mirethei pachhia khawngaihthlak mitdel saruak i ni an tia. Chu chu kohhran a nia aw, a rapthlak a nia. A ni lo leh Laodikei chu lum si lo, vawt si lo, Lalpan a ka a tah a chhak chhuah tur sa reng apiang a ni em ti la ni na ang aw. Laodikei hi a lo din tirah chuan kohhran dik tak a ni tlat a ni. Kha aw, thil nawi te te kha ngaihtuah su. Mutthluk pawh tum reng reng su. A chi loh. Zirtirtu ka thawk rei a, he Lalhraw pawh hi min hra hi mutthluk ngam miah lo hi. Le, Laodikei Kohhran hi a tirah chuan tui leh thlarau a piang thar a ni. I khai aw. Khawpuana Kohhran pasarih kan hmuh Ephesi, Smurna, Thuatira, Sardis kan tih te, Philadelphia, Laodikei kan tih zawng zawng hi a tirah chuan tui leh thlarau a piang thar a nihna takah chuan maw rangkachak khawnvar dahna pasarih zinga vei vei a khan a tih pawh kha rangkachak khawnvar dahna pasarih chu heng Kohhran pasarih te hi a nia, chuta vei vei chu Isua a ni. Laodikei pawh tel. Mizo ina neitu vei zah zet a vei kan tih tawngkam hi chu a inti thu hle tihna a ni. Mikhualna kan tei sek ngai lo. Kan thu thap mai a ni. Karmasa mai khan Kawnpuiah ka zuk speaker a, Reverend Rokhuma quarter ah ka thleng a, RK-a chu a tei sek mai a ni. A neitu a ni tlat a ni. A changin thutthleng hmawr lamah, a changin he lamah a duh duh hian a awm mai a ni. A chang leh mu zal a, kei chu ka attention at reng mai a ni. Kan inah rawn ti ve teh se, ka tei ve sek ang. Rangkachak khawnvar dana pasarih zinga vei vei a khan tih awmzia chu heng kohhran pasarih zingah hian Lal Isua hi a ral thlir lo neitu chanchang takin anmahni ah khan a vei a vei mai nih chu inkawi lawk teh ang. Lal Isua Krista pawm kohhran nih hi maw a van neih thlak lutuk a, Lal Isua hian kan mamawh hi min ral thlir lo va, kan hnenah hian kan mamawh tinreng hmu phakin a vei a vei mai a ni. Mizoram UPC te pawh hi tih tak takah chuan Lalpa hian min ngaihtuah mang e aw. Kuminah ringawt pawh hian maw January leh tun inkarah hian member thar zariat chuang Lalpan min pe tawh. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Kan mamawh hi Lalpan a hria lo. Kan mamawh hi Lalpan a hria. He Kohhranah hian Lal Isua hi min ral thlir lo a, kan rorelna khawl tinrengah hian a vei a vei avangin Kohhran tichhetu kan ni palang ti hlauhawm. Lalpan a khawng lawlh mai ang chu. Fimkhur ang chu pal bawrh bawrh suh u. Kohhran te hi mihring rama nawk nawk tur a ni lo. Kan tui lo a kan chak lo nih chuan kan chak lo ni mai sela Kohhran hi chu i zah ang u. Kan maicham te hi i zah ang u. Mihring ram sawina tur a ni lo. Mizoram UPC hi a dintir te atangin tih tak takah chuan ka ngaihtuah fo. Kan budget hmasa ber kha nuai nuai sarih a ni. A hmasa ber chu maw nuai sarih a ni. Chung nuai sarih te chu tun karah pawh khawpui chhung, Aizawl khawpui chhung bial thenkhatin sum an rawn chhung a, bial khatin thla khat an rawn ngah vek tawh. Tunah chuan nuai sang hnih dawn kan lo bat zet ta. Lalpan min pe zel. A mak lutuk. Kan thaw tirin cheng sang kha zanga kan hlawh. Tunah chuan hi khitah khitah. Lalawma nu ngaihdan ni mang kha ka chu kan sel leh teng. Ka sawi leh lo. Le Awle. Lalpa hian min ngaihtuah a, kan hnena in a chen tlat avangin Lalpa mite kan fimkhur a ngai. Sermon dangah uluk zawk leh thuk zawkin ka la sawi hman ka inring a, kan thawi hlek teh ang. Lalpa mi hriat nih hi a lawmawm rualin a chep a ni. A chep a ni. Chauhah chuan thlarau mi nih te hi a lawmawm satliah ngawt lo a, fimkhur a ngai a. Mimala kan sualna leh kan tlin lohna chu enga pawh lo ni se, Kohhran ram hawlh phak khaw lohna hi Lalpan a pai dam thei lo reng. Chuvang chuan kan fimkhur a ngai ni le. Chutih chuan chutiang taka Lalpa chenna Kohhran zingah chuan Laodikei a tel a, a kiang lawka Thuatira pawh hi a tel a. Mahse chu Laodikei Kohhran chu a lo kal a lo kal a, a enkawltuten an enkawl uluk lo a ni ang. A tir Lalpa a len, a lenna kohhran, a vei, a veina kohhran thianghlim ni si kha hun nunungah chuan a chanchin kha tikhan kan chhiar ta a. Tikhan kan chhiar ta a. I lum hek lo a, i vawh hek loh avangin ka ta ka kha ta ka chhak chhuak dawn che a ni. I lum emaw i vaw emaw ka duh a ni, an ti a. Ka hausa a sum ka ngai engmah ka tlachham lo. Sum leh pai chu a ngah lutuk Laodikei khan sum a ngah, budget a ngah, tangka a ngah, material a nei tha. Mahse, thlarau lam mitah chuan Lalpa ngaihah mitdel a ni a, pachhia a ni a, saruak a ni. A tirah chutiang chu a ni em ni na ang aw? Chu Kohhran enkawltu upa Pastor, Tirhkoh, PYD, LAD ten an uluk tawk lo a ni ang, Lalpa a leng ta lo a, engtinge kan chhiar kha? A tawp lamah phei chuan ngaiteh kawngkhar bulah dingin ka kik khi a ti ta hial a nih kha. Kawngka kik awmzia chu pawn lam atanga luh dil tihna a ni. A ni lo a mi? A tirah a chhungah a vei, a veina kohhranah khan Isua a leng lo. Kohhran dik tak, pianthar dan dik taka piangthar, thawthlawng fa, tui leh thlarau a piangthar, Lalpan a chenpui thin kohhran hi a din tui sual len lohna khawpin a kal sual thei. Headquarter kohhran te u, Laodikei kohhran atang hian lo inzir ula, thazel hmel puin lo kal teh u. Ka hlauh ve kan sawi teng aw. He quarter room ball chu buaithlak deuh na lai a awm a, sarim kan hre lo a, a tui awm loh. Min an ur vang vang sela thusawi te nuam a ni ngai a, khitah leng daih mai a. Sarim kan hre pha lo hi ka full thei lo. Le, he kohhrana ka hlauh ve khanglang han ti ve khanglang ila, keini ho rual te kan lo liam ve zel ang a, Pastor hmasa te kan lo tawlh liam ve zel ang a, mahni chu kan kohhranah ka hna ah a tel ve avangin kan Pastor zawng zawng service record bu hi kan en chhuak vek a. Tuna Pastor tanglai te hi 2030 bawr velah chuan an chhuak zo deuh vek dawn ni. Lunglen thlak sa. Puma hmuh te hi kan thlah hla tawh lo. A kum chu ka sawi dawn lo. A rei lo dawh dawn. Pu Rawna te pawh hi an rei tawh dawn lo. An rei dawn lo. Tang tang mahse kan nawr chhuak dawn. Pension te chu putar hna maw kan lo tia kan hnaih tlat tawh in hnaih tawh nia aw. In rei tawh miah dawn lo ni. Malsawm tawngtai bak in chang tawh dawn lo reng. La pension dawn khawp mai. A kha ni tlat a ni. Ka pension hun tur chu ka sawi lo ang. Tikhan mi hmasa ten liam zel anga an liam zel anga ka hlo chu thangthar ah hian he kohhran hi in rawn enkawl uluk lo vang e. Noah lawng chu a chhung lam leh pawn lamah far hnaia an char angin he Mizoram UPC lawng hi khawvel ropuina a lo luh ve hauh loh nan khawvel mawina leh sanna rual awhna ten a chim buai loh nan i veng tlat teh ang. Hruaitu kan inthlanna pawh hian a mi hausa a lehkha thiam an tha e, Lalpa an ṭih chuan thlarau mi kan mamawh. Lalpa thlarau zah ngai mi hotu hruaitu kan mamawh a department a general engkimah hian Lalpa mi ṭih mi aw khawvel thil aia Lalpa thlarau lalna thlang ṭhin. Ten min hruai rawh se. He Kohhran hi khawvel thilah i chantir lul lo vang. Ti tak takah chuan miten mittui nen he ram hi an lo sual chhuak a, a tak takah chuan thente chu zelah te an tang a. Tuna kan area Secretary Rev. PC Parliana te hi a dik tak chuan kan biakinn a humhalhna avangin Champhai zelah tang a ni. Tunang hian la mam lutuk bawk si lo a maw? Zel tang chhuakna chu kha ngawih thlak ve tak a kan tirhkoh rinawm tak kha a ni. He ram tun din nan hian miten lu chhum ban chhum huamin kan mi hmasa te khan an lo bei. Duh thal a tal nan he kohhran i hmang lo ang u. He laiah hian he laiah hian unaunu suak ku nge awm a, Rev. F. Lalnimawia nupui a ni, Hnahlanah a awm tunah khian. General Secretary ka nih lai khan a lo kal a, a tawng tih a khur vek tawh avangin ka sawi hlei thei lo, lo puang zel ro aw. Mizoram UPC hi tui fim tak hian a luang a, chu tui fim luang chu a thal a thal ker ker tur a nih laiin a a tui tling a inbual pawl an awm tlat a ti a ni. Lalpa malsawmna kan dawn hi a thal a thal ker ker tur a insem a insem den den tur a nih laiin chu tui lui ah chuan li luh lui tlat pawl ka hmu a ti. Fimkhur ro. Kan nawm kan makin he Kohhran ram hi chen lo ang u. Lalpa ṭihna nen i enkawl teh ang. Laodikei Kohhran dinhmunah hian Mizoram UPC a ding leh thei a nia aw. Pensioner ten thlamuang taka an pension ngamna Kohhran a i chhuah ang. Kan mi kalta ten chhumpui nasa tak ang thlirtu angin min thlir mek. Headquarter pawh ngaihtuah ang aw, kan upa kalta zawng zawng te. A, vawiin nia hei pi chhingpui hmel te kan hmu ta lo a, nu eni hmel kan hmuh phei chuan ka lung a ti hleng zual a. Min thlir mek. He Kohhran ram hi uluk taka enkawl turin ka sawm duh cheu a ni. A dawt leh ah kan kal leh ang a, Thuatira kha. Laodikei kha chu a tira tha takin a ding a, nimahsela lo kal zel a lo kal zel a lo khawvel ta a. Thuatira ve thung erawh chu maw a ngaihnawm ta a ni. Thuatira kha kan chhiar leh teh ang, a ngaihnawm hi ka ti lutuk a. I thil tih te, i hmangaih zia te, i rin zia te, i rawngbâwl zia te, i chhel zia te ka hria. I thil tih hnuhnung ber te chu a tir ami ai khan a nasa ta zawk. A mawi lutuk a. He thuatira Kohhran hi chu a ding rei tial tial a, a tha tial tial mai a ni. Huh! Enge kan an? Thuatira Kohhran chu a ding rei tial tial a, a thil tih hnuhnung ber te chu A tira a tih ai khan a lo tha ta zawk a, grape um ang mai a ni. Grape um rei tawh chu tui tak a ni. Tuk thum tuk a tho tih mai mai lam a ni lo. A kum a kum an um tawh ngat grape tui chu tui tak a ni aw. Khap chi a ni lo reng reng. Hnahlang khua ka ni ka chiang alawm. Gerep kan ti ngat a ni khi ang. Grep kan ti phal hleinem. Gerep kan ti ngat. Grep um chu maw a rei tawlh tawlh a, a rei tawlh tawlh a, a tui tawlh tawlh mai a ni. Tualchhung chawimawina angin kan ngai anga Headquarter Kohhran hi a tira kan thil tih nge tha zawk tuna kan tih mek dan hi. Mizoram UPC a lo din tir a Headquarter kha a la ni reng em aw tih hi ka zawt duh cheu a ni. In ni in ni lo tih sawitu tur ka ni lo. Thuatira Kohhran chu i thil tih hnuhnung ber te chu a tir a mi ai khan a lo tha ta zawk. Upa a ni tir chuan a lam ngai lo a, mahse tuna chuan lam hmahruaitu a ni ta tih tur te hi awm ila. Hmanah chuan a inkhawm taima lutuk lo va, tunah chuan maw a taima ber a lo ni tawh. Ngaihthlak hriawma min lo ngaihsak loh ula hmanni deuh maiah he Chaltlangah ka han speaker a, Upa Lalthlamuana hnamte te chhung kawlawm thusawina a ni. 2006 leh 2007 helaia kan rawn chhuk thlak ve hma khan kum hnih kan awm a, hei Pu Rawna te ho nen. Pu Rawna'n a hre chiang ngawt ang. Dik tak chuan chung hun laia Chaltlang Kohhran chu a bialtu Pu Tlana pawh kha thin a ni. An hu hi chiam thin a tih ngaihna a awm lo. UPC Synod in nih hi te hi ka ti bawrh. An ding thuau ringawt a. Hlapui nawr tlak tumin mihlim te tal tal mahse an upa ten in kuang kuah thuap a. Mang hi ang a ni. Chaltlanga chawlhni hman ai chuan tual chhung dangah min sawm se tih kan thlahlel ngawih ngawih a ni. Mahse tunah chuan an ni ta lo. Mahni ka han speaker chu maw Upa Zosanga te lai lai hi Hlapui rem pain het saw rem hian an tlan ve ta zuk zuk mai a. Anmahni pawn hmana mi ang kha kan ni tawh lo a nia aw an te ka han kal tur chu min lo challenge khawp mai. Ka va lawm em. Upa Muante te pawh dar rik rualin biakin an lut ta. Ropui tak a ni chu chu. A chang chuan a tlai lutuk a inthlahrung i tlar hnung berah te an thu thin a. Upa si kha maw. Bial te han insem ve a, upa muan ten a fang peih lo reng reng a chung hun lai chuan a bial te lakah inthlahrung deuh a kum tawpah ket man to a lei a zuk sem ringawt. Amah pawn a la sem peih chuang lo a awmpui te zuk sem te. A ngaihna awm lo chung lai te chu. Mahse tunah chuan inkhawm hmahruaitu Darik rualin upa ho an thu thup tawh mai. Anmahni bulah pawh ka han sawi a, lo vawng nung reng ro aw. I thil tih hnuhnung ber te chu a tir a mi ai khan a lo tha ta zawk. Tizawng tiang kan sawi kual leh teh ang. Pastor Seminar kan nei din thar biakin ah kum inah khan kan Executive Chairman Upa Sil Ropianga'n Kohhran Upa ten Pastor te kan beisei dan tih hi thupui ah a nei a. Chutah a thil sawi pakhat thinlung min khawih deuh mai chu intirhkoh laiin in rau a, intirhkoh laiin ram in la a, chumi a nih avang chuan Pastor ah kan la cheu a, engatinge in reh daih zel a ti. Pastor pawh kan in enfiah ngai. In tirhkoh laiin in rau a. Huh! Kan tam. Pastor pawh kan tam tawh. Pastor an la a thlen tur chin thleng zo ta ni mai awm hian in kuang kuan thau chak em em ringawt mai. An ke zi chauh a thang a. Ram lak awm si lo. Tirhkoh laia kan in pawh chhawk luih luih, speaker na hmun pawh in daih lo. Pastor an ni fel ta te te tu koh mah hlawh tawh lo. A koh lo tu te maw a ni lo, an koh lo mihring maw kha a ni. Pathian zarah keimah ah hian chawlh ka nei ngai lo. An te ve khang lang in chapo deuhin kan sawi teng vawiin chu inthlah dah inthlah dah ka chak lohna thil tam tak chu a awm ang rawngbawlna kawngah ka inthlah dah ngai lo Lalpa pawn mal min sawm zelin ka hria a sawi pawh hi ka sawi tha tulh tulh a nia aw Vawiin upa lal ni eng aten ka thusen ngaithla chu van nei tak min chang tur hian ni tawh lo a. Ka hauh nat lutuk a hlau a Sunday tlai mi rawn hauh nghal ringawt chaw ei ah maw an thluak ten hmang ve tawh ania kum ruk kha ka lo hrual bawk an kang zet tawh mai ni. Le, vawiinah hian a headquarter emaw headquarter lo emaw a Mizoram UPC a General pumpui hian tha zel hmel i pu teh ang. He ka rawn lawmna thil tam tak ka hmu. LAD ho ah pawh hmana lam ngai lo te in lam in lam ta mai te ka rawn hmu cheu a, hmasawnna a ni e. He va tha ve. Upa te pawh a tawng enga Lalpan kan tawng min lo ngaithiam sela, a then ten min lo kalsan mek mahsela Lalpan min pek zel lai te hi a lawmawm ka ti a. Nizan a Matei pa cherna hnuai thu kan sawi te kha nuam ve. In lo kal lutuk hma khan min rawn hrilh ru sar sar a, pawisa ngah lo mai la chal lang ni chu awl tiraw an ti upa kai te kan chal kha lang dun bawk a, pachal lang hi chu kan ni ve hrim hrim. Sum ngah vak lo pawn chu chu nia. Lalpa hian a kawr a naute hi maw khawngaihna in min enkawl zel ang a, a chhunga cheng mihring te hian that zel hmel i pu ang aw. Kan tih dik lo kan kalsan ang a, kan la tih loh thil tha kan tih belh ang a, Kohhran hi kan chawi kang dawn nia. Thuatira Kohhran chu i thil tih te, i hmangaih zia te, i rin zia te, i rawngbâwl zia te, i sel zia te ka hria. I thil tih nunawng ber te chu a tir a mi ai khan a lo that a zawk. Hmanah chuan a lam a lam thin asin mawle, tunah chuan a lam thei ta lo tih te hi a va rap thlak em. Kan kum a tam a kan lo hrisel lo a nih chuan thuhran ni sela. He headquarter Kohhranah pawhin kan ti lawng lawng zel teh ang. Rawngbâwl tu tha tak tak hun kal ta ringawt. Ka sawi lovin tunah i ṭan thar ang. Kan ti ṭhin ringawt a in awi tlei lo hian tunah hian a tharin i bul i ṭan leh ang aw. Kan zai ṭhin dan ringawt a in awi tlei lovin tuna zai thar lo thleng te hi neih vei tum ang aw. Thlarau rama mihlim hlui ho ka bawhpuhna cheu chu in zai ṭhin dan ringawt in kohhran kan kal thei tawh lo nih hi. Rawn ti ve rawh u. Hengte pawimawh. Thlarau lama zi thar lo kal. Thil thar lo kal te man tur hian kan inbuatsaih a ngai alawm. Ah, ka duh tawk e a. Hnai a na. Ka point chu in manin ka hria. I thil tih hnuhnung ber te chu a tir a mi ai khan a lo tha ta zawk. Mizoram UPC hi tha zel hmel i pu teh ang. A general huapa kan kal zelna kawngah hian hmasawn zel hmel i pu teh ang. Ka hlauh em em mai chu sum leh paiah kan thang lian ang a, kan biakinn te tha ta tual tual a, a mak ka tih chu maw, hma kan sawn dan em em hi. Helai ka bial lai khan Sanghnih leh Pakua ah ning ka hria a, mail book ah ka han kem a, Pastor TP te ho khan la pastor lo in ka hria, ka hruai chho a te khan kha unaupa RD a kha lo boral ta ni maw? RD a te kha kan kan thek kan thawk chho a, ani pawh kha kan kohhran ah khan awm tluan ta lo niin ka hria, pawi hle mai a, RD a te kha ka hruai ka hruai ve a. A, kan chhawm thleng zo ta ngang lo pawi khawp mai. Kan han kem a, chu ngaite chuan member 70 lek an awm a, 2000 pakua 20 sawm vel a nih chu. Mahni kan han kal chu member 300 an lo chuang tawh. An biakinn lah chu an tha em em a, te fel nalh a mawi em. Aizawl khawpuia pawn hung ila a zahpui awm lo reng reng. Biakinn te kan nei tha tawlh tawlh ang a, Material ah kan intlansiak tial tial ang a, Lalpa thlarau ah hian engmah kan ni si lo ang tih a hlauhawm. Laodikei Kohhran kha engtinge tih kha ka hausa a, sum ka ngah a, engmah ka tlachham lo a inti pang pang a nih kha. Mahse Lalpa rawn thlirna chuan nang mi rethei, khawngaihthlak, pachhia, mitdel saruak, A ni lo le, sum a nei lo vang em mi nei e, Lalpa thlarau ah engmah a ni lo. Kohhran upa, sum leh pai ngah kan ni mai thei, in leh lo ro tha kan nei ni mai thei, Lalpa ah kan saruak palh ang e. Pastor lirthei nei tha, Pastor in leh lo din tha, thlarau a saruak kan ni palh ang e. Mizoram UPC kan zavaiin in thing har ila, kan thil tih hnuhnung ber te chu a tir emi ai khan lo tha tial tial teh se. Hallelujah! He Kohhran hi min min thlir mek a ni. Min thlir mek a ni. NEI lamah zawi te kan sawi a ni. NEI lamah an pastor te hi ka contact list ah an awm teuh a, kan member pun dan hi ka chhuang ve a, a hranpa ah va hrilh thu awm si lo a, ka status ah te hian kan dah ngawt zel a, an lo thlir ve zel a, nuam ve deuh. An hotu pakhat phei chuan mi rawn phone a, Pu Sak in va pung chak ve, kum khat chhunga kan pun zat deuh thaw thla thum chhungin in pung tawh anih hi a ti nia, kan pung chak kan lawm khawp mai, in member deuh vek a ni kan punna kha ka ti a ni. Nuam hi kan ti. A rawn comment duh tawh lo reng. Lalpa hian mal min sawm alawm. Kan chet hlek chuan mal min sawm alawm. A chhunga chengte kan tan duh mahnak chuan Lalpa hian min hruai dawn. I tang zel ang aw. Thlarauah te in din thar teh ang. Pathian thuthlung puang tur te kan chakna i siam thar teh ang. Hi sawmte te team Mualcheng South ah kan va tir phei a, a ram a khing hle mai a. Nula pakhat chuan va la hram a, a va lawmawm em. Thlarau bo pakhat sengkhawm tur hian maw nuaih tel kan seng a ni lo mi? Kan team te thawh rimna a ropui hle mai. Kuminah hian revival team kan han din a, kum danga kan team te kan hman dan lo deuhin kan hmang a, Kum dangah chuan Hetsaw leh a si khaw khaw lam a revival leh a chawimawina a an kan kual a, chutiang ang mitthla deuh a rawn dil an nih kan ring a Lalhraw te ho hi chuti zawngin kan lo hmang ta si lo a, hmun khawhar ah team pakhat Michael-a te team phei chu bualpui H. Tah Thingsai bialah member 30 emaw lek awmna ah an lut a, an khua va har em. Kar leh hian an lo hawng a, Samtlang an rawn lut dawn a nia. Samtlang kha an rawn lut ang a, team khat ram an bei dawn. Ram lak tumin an rawn thawk dawn a ni. Maela te team Saidan ah an awm a, vawiin pawh chawimawina an hmang a, member 14 Lalpan a pe tawhin ka hria. A thlang lawkah Builumah A Gideon-a team kan ti mai a, Biaktea te an lut thla a, member thar pakua Lalpan a pe tawh a, an sengkhawm zel dawn. Immanuela, Immanuela hi pahnih kan nei a, intual chhunga mi kan treasurer fapa hi Maela a nia, chal chu tuna tlangsama kan tir khi Immanuela a ni thung a, a hnai asin an Mizo hming te ka hriat pawlh ziah leh nghal a, buaithlak khawp a. Ani pawh tlangsam an awm a, ka han be thin a, a buaithlak ber chu Kohhran ram an ngai nep lutuk hi a ni an ti. A dik ka ring a, Lalzawna pawl te khan ni miau a, Kohhran ram hi engah mah an ngai lo a ti. Mahse kan la beidawng lo, kan la bei rih dawn an ti a, an nawr ngar ngar dawn. Hei Sawmte te team pawh kar leh atangin Falkland an lut phei anga, Falkland ram Kohhran tharah ram an va nawr leh dawn a ni. Lalpan an rawngbawlnaah mi thar min pek leh kan beisei. Kawrano te kan chet hlek chuan Lalpan mi thar min pe zel. Va ropui em, Lalpa fakin awm rawh se. Lalpa tan thahnem i ngai thar ang. Keimahni tan ni lovin Lalpa tan thahnem i ngai thar ang u. He Kohhran ram hi in tang sauh sauh teh ang. Inthlah dah lam hawi lovin Lalpa ah kan chakna i siam thar ang u tih kha a vawinia kan sawi theih tawk ni se Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah kan tawngtai ang e. Hallelujah Lalpa vawinia kan rawngbawlpui Rev. H. Lalrawnkima te chhungkuain nangma thlarau lam thupuan ngai pawimawhin chawimawina hun an han buatsaih thei hi kan van lawm tehlul em? Hetiang Pastor min la pe hi kan lawm e. Khawvel thlirna atang chuan thil a thlak tak a ni a, thlarau rama rawh chuan Lalpa kan lawmna a ni si a ni. Lalram dan a piang kan ni avangin Lalram dan hian kan nung zel dawn. Thlarau danin kan kal zel dawn. He Amen Amen. Hallelujah. Amen Hallelujah. Kan nunna pawh Lalram dan a ni. Khawvelin min chhiar thiam lo mahse kan kal zel dawn alawm Zion-ah. Amen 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 Hero Hallelujah Amen A chung lai den na bai an bai Amen Hallelujah Amen Amen Oh Hallelujah Chungnung ber ka chat dam tu Lalpa Isu A fakna kil tinah fawn se, lo ropui ber rawh se, Lal Isua hi i chawi mawi zel ang. Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen Hallelujah Amen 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 Hallelujah! Isua ropui ber rawh se. Kan lawm e, Lalpa i hnenah lawmthu kan sawi e. Kan hma lam hunah thlarau a nangmah min hruai zel tur che in i khawngaihna chhandamtu Lalpa Isu i hming ka rawn dil e. Amen. Kan thusawi ngaihthlak ropui hle in ka hria a, ti takin headquarter tur kan hmu te, kan thu ngaihthlak khan awmzia nei sela ka duh hle mai a, headquarter a inkhawm te tul hmun hla tak atanga rawn kal thin te kha engemaw lai kha kan an han ta vek mai a, Khawhar thlak leh mai a helai hi Lalpan thlarau thut hmunah rawn dah leh se. Thuatira Kohhran ang kha he quarter ho te kan nih zel theihna turin kan thungaihthlak te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Leh kan hun tawp lam kan lo hnaih dawn ang a, vawiin a rawn kal zawng zawng ten ruai kha min kilpui vek ula kan duh a, tin kan fatu te hi Enge ni kumin hi ka tia an siam tui thei hle mai a, keimah lam ina ka zir vang nge pawh ka hre lo va, chawimawi vawi thum kan neih tawh ah khan la tui em em vek mai a nia kan hotute thil siam chu ang chuan sawi ṭheh turin vai kan inbuatsaih dawn nia tichuan lenkhawmna te kan nei ang a, inkhawm banah thingpui te kan han in zawk ang a tichuan lengkhawm turin kan lut ṭha leh ang a, hei tirhkoh te te, cross te te. Nim leng khawp min han hruai nghal chat mai sela, helaiah Lalpa hruai leh chuan kan thuthleng kan inbuatsaih dawn nia. Le hun tawp na atan ka chhan duh tak nei kan awm em? Chhandamtu hmangaihna ka hria, hmangaih lamah chu a lo ni tih kha kan zavaiin kan ti ngam a, kan sa ang a, tichuan mihual chan chang ber mai dinthar bialtu Pu Muanan Malsawm hi kan awm e. Tunah hian kan Lalpa Jesuh Krista khawngaihna te, Thlarau Thianghlim pawl thatna te, mi a vaipum khat a reng Koran te renah hian kan Lalpa Jesuh Krista nih tharin ti tulin awm zel rawh se. Amen.